Duh tak, i laka ka rilru put dan leh ka thinlung leh buak tumin ka ngaihtuahna leh ka finna ka sawr bing a, min tanpui turin khawvela thuziak tha ber ber leh ril em em mai te, hmangaihna biahthu lungrun ngawih ngawih te ka hai let chiam a, ka khawn khawm ngat ngat bawk a, thlasik khawvawt hnuaiah hian ka thlan hi a far thei hial asin. Pangpar mawi leh rimtui, mi titlai zo ka hmu lo a, la lungkuai ber lah ka sa thiam hek lo, ngaihthlak tir che a, duh tak, kha hla kha i tana ka luan liamna ka dawn lungrawk chu ni tih atana ka duhthusam ka hmu zo lo. A chhan chu maw, i tana ka thinlung an phuah chhuah leh an chawina a ni lo va, an hmangaih te tan chauh a nih vang a ni. Duh tak, min ngaidam ang che aw. Mahse maw duh tak, ka tan hian i hlu ber a, nang aia duh leh thlan zawk ka nei lo. Ka theihna zawng zawng sawm khawm a, ka tum a ka beih ngial pawn ka hmangaih che tih ai thuthlum zawk leh ril zawk hi hrilh tur che ka hre ngang lo a ni.